Khaile tun tumah chuan hei Lawngtlai lampanga in chimah khanin ih chhanchhuahna hnathawktute an thawk ropui khawp mai a, chutih rual chuanin an duang thalin an che thei lo ruah sur reng bawk si maw. Tichuan mi panga nungdamin an la chhuak a ni, a va ropui em? Engzat nge la awm tih hi hriatchian a ni lo a, chuvang chuan theihtawp an chhuah a, hei tunah hian tuna video te kan en chho turah pawh hianin hna an thawk lei thei lo a, an hna te an chawl rih a, ruah sur reng bawk si a, khatiang kha thil awm dan leh boruak awm dan te a ni a. Tichuan video te a bul tanga tawp thleng en a thlir chhoh te kan tum ang a, engtin nge video cover tu hian report te a rawn neih tih te kha kan en chho dawn ni, umm engpawh ni se kan thlir chho ang a, sawi belh ngai awm a nih leh kan sawi ang a, a awm lem lo a nih chuan umm kan en chho chat chat dawn ni aw. An thlir thup mai. Awle tunah hian ruah su nasa leh khawp mai a chhan chhuah hna thawk tu pawl te ahh an han chawl leh lai lawk hrih a tunah hianin ruang ahh nungdamin panga rin danin panga vel a nih kan ring a an la chhuak tawh turah kan ngai a ni. Ruah su nasa khawp mai a signal a tha lo bawk nen ruah su nasa bawk nen a mangan thlak khawp mai. Hian tunah hian mi panga nungdamin an lak chhuah tawh a ni a an veng te erawh ah kan la hre thei lo a ni an veng te hi tunah hian kan la hre thei lo aw ruah a su nasa lutuk a tunah hian intihpalh te pawh a hlauhawm a chuvang chuan ah chanchhuak hna thawk pawl ten an la chawlhsan hrih lai lawk a. Kan sawi nawn leng e, mi panga nungdama lak chhuah tawh an ni tih kha kan report theih a ni tunah hian. Amaherawh chu ah khawi veng nge ah eng mi nge ni an hming te nen lam khan chuanin ah report kha la harsa tunah rih chuan kan hruaitu ten engmah an la tih report an rawn pek hrih si lo vangin. A harsa khawp mai. Tunah hian Hitachi in an nawr mek a ni. An hmu thei em aw? Signal a chhe lutuk a, a fiah leh fiah loh te kha min lo hrilh ve zel dawn nia. A lakna chu hla deuh hlek a nih hi. Kan pass lawk anga hei he lai hi maw he ti lai hi in chim chu maw hei A sawi buai mai maw? Zia lo khawp mai. An ding thup mai khi lai khi maw? Aw tunah hianin mi pakhat a tang nungdamin a la tang a lak chhuah thei loh a in a awm a. La chhuak turin tunah hian hma an la mek a ni. Sawtia chung lam atanga Hitachi a an brush dawn hi hnuai lampanga awm tan a va nghet awm ve leh tawh rawh. Hetiang lo deuh hian tih dan a awm lo mawni le aw tih te kha ngaihtuahna a lo lut a. E current a lo awm ve leh chiah e. Tunah hian nungdam in pakhat a awm a, ah hmuh theih reng a ni a, amaherawh chu lak chhuah mai kha a harsat deuh hlek avangin ah lak chhuah mai kha. Kan pass leh lawk ang e, tuna nungdama an hmuh kha lak chhuah harsa viau pawh ni ta sela, nungdama an hmuh hrim hrim kha a va lawmawm em ka ti. A ruang kan hmu e tih ai chuanin nungdama hmuh kha a hlu ngawih ngawih tih kha ka rawn sawi lawk a nih chu. Harsat deuh hlek avangin tunah hian lak tur turin an bei mek a, engpawh ni se an la chhuak thei vat turah ngai ila mi panga nungdamin lak chhuah tawh a ni a, an hming leh an veng te erawh hriat a la ni lo va. Saw lamah sawn kal keini tan a theih tawh loh avangin. Sawti sawn an buaipui mek a ni. Mi panga nungdamin lak chhuah tawh a ni tih kha kan report theih a ni e. Ruah su nasa bawk sia a mang an thlak khawp mai. Hetia ruah su reng chu a chung lam atang sawn lei saw lo tawlh belh liang a, chhiatna nasa zawk a thleng ang tih te pawh kha a hlauhawm lamah a kal leh tlat mai a ni. A dik khawp mai. A fiah tha em tih te kha min lo hrilh sak ve ula. Kan group awmna lo share chhuak ve zel tih ang u. Helai lai district hmuna thil thleng te hi Mizoram mipui ten an hriat ve theih nan kan group awmna i rawn share zel tih ang u. A lawm awm e. Ka pui luh khan a ti a ti a. Nizan khanin chanchin kha update kha a rem chiah lo deuh a, current a lo thim bawk nen, ruah a lo sur bawk nen. Amaherawh chu Pathian pawhin a zarah zing lamah theipa tawpin chhanchhuah hna kalpui mek a ni a. Mi panga lai mai kha nungdamin lak chhuah a ni a, mi engzat nge la awm tih kha kan la hre lo a, tunah hian lak chhuah mi pakhat hi an hmu tawh a, amaherawh chu lak chhuah mai kha a harsat deuh vang chu tisawn lak chhuah tumin an bei mek a ni. Kan group awmna hrang hrang ai share darh ve ang u. Helai lai district a kum sangkhat zakua 95 hnua a thleng bak a thleng leh tawh lo a, tun hi vawikhat thlengna a ni a, kum sang ni 25 a ni a. Kum sangkhat zakua 95 a thil thleng kha a ngaiah bawk hian a min leh a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Umm. Kuanga a ti tiraw? Sanga zakua 95. A ni ngawt mai, nungdama awmte tan chu nizan kha va rei dawn em? Chhanchhuah nghakin aah thih leh dam inkarah an awm dawn a, an leinat awm khawp mai. Tunah hian ruang engzah aah mi engzah nge la. Sangha zakua 95 ah khanin hemi hmun ngai hianin a lo thleng tawh bawk a ni. Tuna sawi dan khan maw? Tichuan tunah 20 25 a ni dawr mai a, kum 20 chuang chu a lo liam ve leh tawh a ni. Lak chhuah loh a la awm tih hi confirm thei a la ni chiah lo deuh a, kan awmna group ah khan min lo share sak vel zel ula, eng hriat duh zawng te kha comment lamah khan lo sawi ula, kan hriat theih ang ang kha kan inchhang zel dawn a nia, tunah hian ruah su nasa khawp mai a tiin a, amaherawh chu chawlh san chi la nih loh a, ti hian theih pa tawpin an la buaipui mek zel a ni. Cut leh lawk ang aw. Ruah hi a tla awl lo a nia, kan hre tlang theuh ang chu. Umm. Nia media ka cover video cover hi an phal tlat lo a he chhan hi kan hre chiang chiah lo va an hlauhthawng ber chu chi ah hian awm te kan lak a video a hetia kan lak a social media kan pho lang hi eh an hlau deuh niin a lang a amaherawh chu khan tiang kha chu kan hre ve reng a nge tih phal loh a ni tih kha. Tunah hian chhanchhuah hna an la thawk mek zel a ni. A khirh dawn khawp mai. Ruah sur reng bawk si a maw? Umm cut leh lawk ang aw. Sawn a hnuai velah sawn a luh kawi dan eng emaw awm lo maw ni aw ka ti. Tuboh kg nga vel lek inchhawp si lang maw? An kaw hreuhna tur ang chi kha. A bawn khawp mai. Chutia chung lam atanga thiat nghal pawp pawp chuan maw harsa dawn em mai. Tuna cover tu hianin video cover tu hian hriat thar rawn report rawn report deuh zel se ih duhthusam a ni. A thenin mi paruk an tia thenin panga an tia a khawi zawk a ring tur hriat thiam a har khawp mai. An bawr khat vek mai a maw helai hi. Tunah chuan Hitachi in a chhu leh dawn a hai leh dawn a ni. Umm. A chhun tiang a thiat lai vel tal te saw theih deuh hlek a lak theih dan awm se a tha tur a nia. Hei mipui ho mi tam tak pawh an kal tho a maw. Zoom na han tha se ral khat atangin maw video cover zoom. Mi han lak tir phal se chuan a zia deuh tur a nia. Kal an phal miau si lova toy hi tha ve bawk sia. Zoom tha tawk tak han ni sela ka ti hle mai. En a hah tlak em tih kha mipui a en tum te lam atang khan comment kha min lo sawi sak ula va lo awm dawn ve aw. Aw kan cut leh zel ang. Nungdamin mi panga lak chhuah tawh an ni e. Hmm. Mipui an pungkhawm nasa hle mai tah hi chuanin. Mi panga lak chhuah tawh a ni a, tunah hian pakhat lak chhuah chu an bei mek a ni. An va tla phang dawn tak em? An ni tan chuan minute khat pawh hi va rei dawn em tih kha ngaihtuahna a lo lang a, aaa rilru an khawih khawp mai. Tawngtaina lamah Mizoram mipui ten min lo hriat sak hram hram turin kan sawm leh duh bawk cheu a ni. Nizan dar sawm leh tlem bawr vel khan ah helai chhiatna hi a thleng ni a ni a. Tichuanin nizan khan ah chhanchhuah beihpui kha thawh zung zung theih a nih loh avangin ruah ro sur reng bawk leh ah electric current lampang te supply lama awm loh vangin ah uai leh a hruaitu tam zawk ten an han play var pui a tichuan zing lamah ah tihian beihpui ah chhanchhuah na tlang an han thawk tan leh a tunah hian nungdamin mi panga an la chhuak tawh a a parukna tur hi tunah hian lak chhuah mai hi a harsat deuh hlek avangin an buaipui leh mek a ni. Uluk a ngai khawp ang. Cut leh zuai ang aw. Deuh a hna thawh ve leh theih deuh turah kan han ngai. Umm khi ti lai khi ah Hitachi tichin khan Hitachi kha a rawn ti a. a thawk nasa khawp mai. Chhanchhuahna hna an thawk mek a ni a, sawi leh sawi hnu. Chhanchhuah hna thawh mek zel a ni e. Ruah sur nasa em a, sur awl lo tawp ang a ni a, eee khai a buaithlak a ni. Tawngtaina lah min lo hriat sak reng turin kan sawm leh mawlh mawlh a ni. A fiah tha em aw? Sound te a clear tha em tih kha khawnge min lo sawi sak ve lawk ta che u. Cut zel ang aw. Phawt a. Nia, dam takin an awm vek tur a ngai ila, tawngtaina lamah i hriat sak zel ang u. Chhiat building var ding kha Pathian nu te in luah lut chauh an ni a, a danger telh sia pawi khawp mai. Aw, min lo hriat sak hram ru khawngaih takin eh nizanah te pawh kan han live a, ka channel ah chauhin a hai let thei anga ka phone kha tih chhiat sak kha min tum ta a. Ka zir lo ve tawh lo. Live kha han tih tawp ta ringawt kha a ni a, chanchin update engmah mumal hman loh khan chuvang chuan helai hmun. Tawngka mumal pangngai deuh a han inhrilh kha A tha viau a, amaherawhchu tuna rawn sawi ang khanin a cover tu hianin ka phone min tihchhiat sak an tum a kha a rawn ti daih mai a, eng pawh ni se khatiang kha chu an lo strict viau pawh ni thei ni. Tun atang hianin eng pawh ni se helai hriat tawh hi Mizoram mipui ten an hre ve chak a, an lo ngaihven si a, chuvang chuan helai hmun atang tal chuanin min phalsak mai ta che u. Ka han tia tlawng mai ka han ti ila tichuan helai atang hianin ah kan han live ve thei kha a ni a tihian hei ruah rawn sur leh bawk sia buaithlak khawp mai han kal hnaih te pawh kha tha viau. Ka ti leng aw. A bul hnai tang lak an phal lo Lalram Dinthar a a dawt a a bul hnai lam tang lak an phal lo. Nizanah pawh kan han la a, nizan video khan highlight ula in hre thei maiin ka ring khawtlang hruaitute tawngkam kha. Lalsangzuali Bualte, 1995 leh 1992 inkar ah khan kan buai ta a ni tunge chiang chiah a han sawi teh u. Kuanga kha niching khan a rawn sawi lang a maw? Sangha zakua sawmkua panga kum lei min kum kha a ni a, ka tah khan helai hmun hi a min niin ka hria a, amaherawh chu pakhatin sangha zakua sawmkua leh pahnih kum a rawn ti tlat mai a, eng zawk nge tik ang aw? A thenin kua hnih. Khimi hmun khi lo min tawh a, sangha zakua sawmkua pahnih tiin viewers atangin a rawn sawi a ti a ni. Amaherawhchu tuna video cover hianin Sangha zakua sawmkua panga a ti vel a thung a, a khawi zawk nge dik ang kha rawn tian ni pawh a confuse deuh hlek tihna a ni. Nia mithi leh hliam te live kha kan tum ber a ni lova helai hmunah khan mi engzat nge hei in chim kha a ni a a chim hnan a mi engzat nge hliam tuar mi engzat nge ahh nuna chan awm tih kha kan hriat chak ber leh kan hriat duh ber kha niin a lang ta a chu chu report hriat kan tum a umm thi leh hliam an awm em tih kha kan. Kan main target kha a ni ta a ni, kan hriat chak ber kha. Amaherawhchu nizanah khanin mi pakhat kha hliam tuarin lak chhuah a ni a, amaherawhchu ruah te a lo sur reng bawk nen leh eng nge current te a awm bawk si lo va, khang te ni vang khanin chhanchhuah hna kha thawh Nghal zung zung thei a ni lo va, zo loh takin kan hruaitu ten an han nghak a, tukin zing bar tial lamah khanin chhanchhuah hna thawh chhunzawm a ni a, tichuanin zingkar leh tun inkarah hian mi panga nungdamin lak chhuah tawh a ni a, nungdama lak chhuah tawh te pawh. Nungdama lak chhuah tawh te pawh ngaihtuah awm lutuk an ni lo turah kan ngai a. Umm a va lo awm ve. Kan hriat tlang kha a tha in ka hria ka lo ngen bawk a ni a. Tichuan tunah hian pakhat lak chhuah tuma beih mek a ni a. A awmna sawt tlemin a harsat deuh hlek avangin lak chhuah mai thei a ni lo. Ruah rawn sur ve reng bawk nen a chhak lam atangin lei tawlh tur a lo awm ve leh deuh bawk nen chhanchhuah hna hi chak vut vut a kalpui theih a ni lo a tih kha kan sawi thei tawk a ni. Tikhan he video cover a rawn live tu khanin chanchin kim chang zawk kha a rawn sawi zel a, a lo awm khawp mai. Tin, chhanchhuahna hna thawktu ten theihtawp an chhuah a, chutih rual chuanin a tanga te mi panga lak chhuah an ni a, nungdam vekin an la chhuak a, chumi hnuah mi pakhat nungdam thovin lak chhuan tuma harsa an tih tih kha report kha rawn pe nghal a ni. An ruang chuti zat chu lak chhuah a ni tawh tih kha a awm lem lo va, chuvang chuanin hetianga nungdama chhanchhuahna hna an thawh a, nungdama an awm hi a lawmawm tak meuh meuh a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh ni ta sela. Tichuan, hemi bak hi engzat nge la awm ang, la cham bang ang tih kha i anmahni pawh hian an la hrel lo maithei a ni. Engpawh ni se, chhanchhuahna hnathawktute an theihtawp chhuahna ah hlawhtling chho zel sela, tichuanin kan hmuh dan te, kan ngei dan te kha comment section ah khanin kan lo sawi leh vek dawn nia. Tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt ang.